Hmeithai fapa Chaldenga Bungkuana ngaihthlak chhunzawm leng aw. Kelbuh khawdai hruta vawkpui no hruaita chhuak te pawh ni kawla a liam fel leh meuh chuan Kelbuh khawchhung lam pan chuan an rawn inzui lut leh diah diah tawh hlawm a. Khua te an thim fel leh meuh phei chuan Lalvan Khamalal inah chuan Lal in kai rawn dil thawm lo chhuak leh tawhin Pasaltha Rumvunga, Pasaltha Chalhuai leh Pasaltha Dengkhuma an thlen in pa Upa Hranghlir te chu rawn inzui lutin Lalvankhama chuan phur hur hian a lo lawm a. Pasaltha Rumvunga chuan, Chaw in ei tawh maw? a ti ta bei bei mai le. E hei, kan savun ip pawh a puar viau tawh e, nangni lam te ar tui lai te in hlawh chhuak emaw chu Lalvankhama chuan lo ti let ve leh thuaiin khaih khaih mai an chang chawr nen chauh a inhnawh puar tum chu tan lak tak tak a har deuh chu ni e, Pasaltha Rumvunga chuan a thlen inpa Upa Hranghlira melh khui khui chung chuan an ti let a. Chutih lai tak chuan Sihpui lam pasal tha Keisata te chuan Lal in rawn dai lut ve mekin pasal tha Keisatan pasal tha Rumvunga hmel an hmuh chuan ner nung nungin a ngainat hmel viau loh hmel kher mai. Upa ho rual pawh rawn luh belh zelin Vawmbuka ngei pawh chu a rawn tel ve a. Lalvankhama chuan thupui fun taka kam rawn thlah dap dapin, Hei, tunah chuan kan pasal tha Sihhuai leh kan val rualte chunga kut lektute kan thian fai thei ngei tawh dawn niin a lang a. Kan pasal tha te pawh in theih tawp min chhuahsak turin kan ngen cheu ni e, ti dap dapin eng eng emaw sawi chuan an ri zui leh laih laih hlawm a. A tuk lama tuk thuan ei kham a, changel ngaw lam pan tur chuan thu bilh felin Kelbuh khua atang hian Vawmbuka'n a zui ve dawn nghe nghe a ni. A tuk tuk thuan ei kham a nih meuh chuan Khawhnih Pasaltha te leh Vawmbuka te chuan Pasaltha thuamkima inthuamin changel ngaw lam chu an pan ta buk buk mai le. Nilenga an kal hnu chuan khua a thim chhulh tawh tihah chuan changel ngaw pawh an indai lut leh ta e. Vawmbuka ten Chaldenga te hnu an bih tuma an buk zarna hmunah bawk riah buk sual lehin mahse Pasaltha Rumvunga hian Pasaltha Keisata te nena buk inzar zawm a duh miau lo avangin a hranga buk zarin an buk zar erawh a insi lo chauh thung a. Duh aia changel ngaw hi an thlen tlai tak avangin vawiin tlai atan chuan engmah tih hman ni tawh hek lo le. A tuk lama changel ngaw fang vel tur chuan ruahmanna an siam zui ta a. A tuk khua a rawn var chuan chhim leh hmara inthen hlawkin var tianah chhuakin changel ngaw ram bawh zaupui mai chu an fang dawn tan ta e. Chaldenga et te erawh hlim taka nun chan zirin an puk kiang velah chuan hun an hmang ve thung a. Heng khawhnih pasal tha te hian an rawn pel mek tih hria se chu tha za takin an veh let ve ngei ang le. A ni khat niah chuan khawhnih pasal tha te chu beidawngin an buk sualah chuan an kir leh ta tlat mai. Zanah chuan an buk ve ve ah chuan sawi ho ve laih laihin Nghal rual hnu tam zia pawh an sawi zing teh e. A tuk atan chuan chan insem lehin chhak leh thlang hrut hrut leh an tum a. Tlangzawl pasaltha Rumvunga te hian an buk chhak lam ram an hrut ang a, pasaltha Keisata te hian thlang lam an chang dawn thung a ni. A tukah pawh chuan hma takah inpal chhuak lehin pasaltha Rumvunga te pawh chuan Zawi awia chhak lam pan chuan an inher chho ve bek bek zel a. Nghal rual hnu lah chu a tamin a phut dep dup vek mai si a. Sapela ram mut nan an it hlawm teh asin. Nakin deuhah chuan ruhro, mihring ruhro ngei lo awm khawm rum mai chu an pal chhuak ta. Pasaltha Rumvunga chuan bih vung vungin, Hei chu kan kelbuh mi dawi zep ho an nih ngei dawn hi tiin a chil a chhak zui phur phur a. Hma lam pana thui lutuk lo an kal leh hnu chuan. mihring ke hniak ngei chu an hmu ta. Pasalṭha Rumvunga chuan uluk zet zet a bih fiahin, Umm, kan hmaah zawng a chhuak ngei dawn e ti sup supin a phur hmel ta sur sur kher mai. Pasalṭha Dengkhuma hnenah chuan Pasalṭha Rumvunga chuan, Lawmpa, hei an sul lah a la thar fu mai si a. Kan man hun hunah kel buh khaw lamah kan kir vang vang dawn nia ti sup supin chu chu ka ngaihdan chiah a ni. Kel buh khua ngei ngei pawh hi silai an kawl nualin a lang ta bawk a. Pasaltha sawi tur nei lo khua an ni bawk nen kan run zui hmiah anga ni mai lawm rawn ti ve in Pasaltha Rumvunga chu bu nghut nghutin A tha viau tak ang a, a ti zui ve churh churh a. Thui lutuk lo an kal leh hnu chuan Pasaltha Rumvunga chu a ding ta chat mai le. Chulai changel ngaw thelh ruih maiah chuan a ram neitu Chaldenga te ngei chuan chengrang chawiin an lo tin reng hi a lo ni a. Chaldenga te ho hian nui sang hmel pu hlawm mah se, Pasaltha Rumvunga te tan pawh tawng tawpa sa ngam chi an nih hmel tlat loh mai. Chaldenga chuan, Pu a te u, thawm in va dim thum thum hlawm ve maw? A ram neitute dil hmasa hauh lo va, helai thleng thlenga in rawn indai luh tak mai lo ti charh charhin, Pasalṭha Rumvunga chu nui hukin, E khai a, duh aia hma daih a kan intawn chu le. Nangni ho kha kel buh khawlal inthleng rawkin ka hnuk haw dawn cheu maw le, a rawn ti ve ta chhak chhak mai le. Chaldenga chu nui sakin, Khaw dang pasalṭha in niang maw? Helai thleng thlenga in thihna kawng in rawn zawh hi in fak awm zawk hle mai a lo ti let ve chhakin Pasalṭha Rumvunga chu nui lui huah huahin rin ai daih a i pau len ve daih chu le. Khatia silaia mi in ring lo lai tin reng lo khan chemtum nen hian kan sawi fel zawk dawn em niang a rawn ti let ve ta. Thang ira pawm zawng tak a lo niang chu. A nuam dawn e, a nuam dawn e, tia lo nui ruh ruhin Chaldenga chu a melh leh rulh rulh thin a. Chaldenga chu nui var varin, Pu a, i duhthlanna chuan i chiang meuh maw? a ti let ve leh ta sak mai le. Pasaltha Rumvunga chu nui leh huk thinin, A, mipa zia chu inkai ve deuh a ni maw? A sah a, insah ngatin aw, a rawn ti let ve leh ta. A nih chuan in silai kha sawlai changel hungah sawn va tung ula, keini pawn hei kan tung dawn e, Chaldenga chuan rawn ti lehin an silai pawh chu la thlain an tung zui ta hmiah mai le. Thangira chu hawi vut vutin, Chaldeng keiman kan tan ange aw, phur tih hriat tak hian a rawn ti ta. Chaldenga chuan bul tantu nih tum viau mah se, Thangira phur lutuk hmel avang chuan Thangira chu a kian ta nge nge a. Tlangzawl pasaltha Dengkhuma chu nui sun sun chunga rawn pen chhuak ve bawkin, Han thlir mai pawn tunge ding chang zawk ang tih hriatthiam har tak hi a ni a, an pumrua pawh a indawr tawk khawp mai. Changel ngaw rei dup mai. Thelhfai hun maiah chuan a rem lai laia insah thler hawk hawk tum chuan an inhmachhawn ran ta. Thangira chuan khah han ti thut pah chuan a chempui hraw hruih mai chu an lek uai a. Dengkhuma chu a tawlh hnung ta hrut mai. Khai a, i va phu hma zuk zuk ve, Thangira chuan nui suk suk chung chuan a rawn ti a. Dengkhuma chu ner nung nungin a ni aw, kha le tih pah chuan a rawn bawh phei ve ta. An chem hum chu inkhak ri nghal bawlin an han intawlh hlat leh hret a, an chem an han thlir zawk chuan an chempui pawh chu a lo bal hawk ve ve mai hi a lo ni a. A thawhhnihna an han tan leh meuh chuan leh thapui an chhuah ve ve tih hei rual loh hian an chem lek pawh a hlauhawm ta fur fur kher mai. Dengkhuma chuan rang zet zet a a chem chu rawn sa chhuak fur furin Thangira tan harsatna erawh a siam pha hauh lo a ni. Thangira chuan Dengkhuma hnung zangah te chuan a chem phek zawnga hem thum leh zawt thinin Pasaltha Rumvunga chu lo nui leh suk suk thinin, Lawmpa chuh, i che hlei thei lo zawk chu a nih kha mawle, lo ti ve sup supin amah lah chu changel kung ngheng chuan a thu awn duai leh nghal a. Dengkhuma chuan Thangira chu rawn bawh zui lehin a chem chu a rawn vai leh ta miah miah mai le. Mahse, Thangira chem phe zawk chuan a chem humna kut phah bawr chu leiah chuan a sawn thlak sak ta daih mai le. Dengkhuma chuan a chempui leh a kut phah bawr leia tla chu thlir vung vungin rum nghut nghut chung hian Thangira chu a rawn bawh zui leh ta tlat mai. Thangira pawh chuan a chem hum chu leiah paih thla ve thuaiin an innuai zui leh ta miah miah mai le. Dengkhuma lah chuan a kut tawn tawn chu lek chhuak zawk zawkin Thangira biang chu a kut bul hmuk mai lam ngei chuan a deng ta siah mai. A kut bul ruh hriam vur mai chuan Thangira biang vun chu chhun pawp hawkin a hapui tawp ber chu a va su nghing dawt nghe nghe a. Thangira thinrim pawh dan zawh rual a ni ta lo ve. Dengkhuma chu hnehsawh zet zet a chawi kang lu lu in a lu lei vit zawng chuan leiah chuan a sawh ta ngheng mai le. Dengkhuma nghawng ruh chu tawm tawkin Thangira chuan vawi thum lai an sawh nawn leh nghal a. A biang atanga thisen far tluk tluk chu hup vung vungin Chaldenga te thutna lam pan chuan inher vutin a ker a kir phei leh ta hnuk hnuk a. Chaldenga leh Tlangkhuma chu lo nui sangin Thang Ira thinrim la nu phut mai chuan nangni pawh chu in nuih sawng le ti hmukin a lawm chiah hmel loh kher mai. Pasalṭha Rumvunga chuan a malpuia thosi lian zet mai bet vung mai chu beng thukin Chalhuai lawmpa chu a va insawhna dup dup awm ve aw tia nui sungin Pasalṭha Chalhuai chuan a tha kan sut sak ange aw tiin a ding zui ta tui mai le. Tlangkhuma pawh chuan Chaldeng ka tha a zo ru riau mai a, lo hahchawl leh phawt mai ta che tiin a ding kak ve ta hah mai le. Thang Iralah chuan a hapui zawn taka a biang vun pawp chu a kut a kawm lut ngur ngurin a hapui chu a zuk sawi nu nu a. Ka hapui thleng thleng a min tih nghin sak chu le ti leh bui buiin a chil chu a chhak sen leh phurh phurh thin a. Tlangkhuma leh Chalhue te erawhin an uluk dun kher mai. Pasaltha Rumvunga chuan khatia inhel inhel lo khan insat ta che u lo ti hmukin a meng leh khui khui thin a. Tlangkhuma leh Chalhue te pawh an bung tan dun ve leh ta e. Thangira te ang em chuan an thawm na lo mah se, an ngawrh dun hle mai. Thahnem ngai taka insa zui sawk sawkin an inbuan tawk thial thial khawp mai. Chalhuaian Tlangkhuma lu sah thlak nawlh tum a, a chem rawn vei fur mai chu Tlangkhuma chu lo kun zawkin Chalhuaia chem rawn leng fur mai chuan a teuh ther ther teh e. Mahse Tlangkhuma chuan Chalhuai ke zung tang awm thu mai chu chulai lei chilh zawnga sat zauhvin Chalhuai ke zung tang ho chu inhlat lo te tein a tla hrang ta phang hlawm mai. Chalhuai chu ṭe thawtin a bai zui suih suih a. Pasalṭha Rumvunga chuan, Huaia, nakinah khang i ke zung ṭang ho kha chu kan chhar khawm leh mai dawn nia, lo ti nem duaiin ṭan han thawh ve tak tak teh khai an lo ti zui a. Thangira erawh a biang avanga a thinrimna chuan lehlam hawi tir daihin Tlangkhuma te innuai mek pawh en ve duh lovin a biang dawm chuan a thu tum bur mai thung a. Tunah chuan Pasalṭha Chalhuaia pawh a ṭang na ta kher mai. Bai suih suih chung chuan a chem chu han vei chhuak ve bawk mah se, a tan chet a har ta tlat mai. Tlangkhuma chuan Pasalṭha inpek i tum hmel si lo va, ka hmaah i tluk mai a ngai dawn a nih kha ti supin a chhipah tak chuan a sat ta ngheng mai le. Pial lei dai hnim zawnga tlu zui dupin a ke a khawng zui ta dawt dawt mai. Chaldenga chu nui var varin Tlangkhuma chu I va satna em em ve aw tiin a mawng beng thak thakin Chaldenga chu a ding zui ve ta. Pasalṭha Rumvunga pawh chuan a chem chu thlek vut vutin Chaldenga rawn phei mek chu thlek leh zawkin pan phei ngut ngut zuiin an inhnaihchilh rual rual chuan an insat zui ta mial mial mai le. Pasalṭha Rumvunga hian chem lek chu a lo zei hawi nasa mai hi a lo ni a. Chaldeng atan pawh tawng tawh bawh ngawt chi a ni bik tlat lo. Awm hmun pawh sawn lutuk lova insat hmiah hmiahin a ngam zawng an inngam dun teh e. Chaldeng an rang zet zet a, a rawn sahna Pasalṭha Rumvunga'n mawi zet zet a, a chem hmang vek a, a lo la kawi leh zauh zauh thin te chu hmuhnawm a tling a ni. Chaldenga hi mi tuan fum deuh chu ni hlauh se chuan a tlu ngei tawh ang le. Pasalṭha Rumvunga chuan na deuha sah pawp tum ni awm taka a chem chu tin uaiin mahse Sat tlang lova a phei zawnga a vei kawi zauh na chuan Chaldenga hnute chung chiah chu a tai kak ta zauh mai le. Chaldenga chu nui var varin, Kei ve thung aw tih pah chuan rang zet zet chuan a chem a rawn vei chhuak leh ta. Pasaltha Rumvunga kokia Chaldenga chem rawn inthiat bur ngur mai chu Pasaltha Rumvunga chuan thlir zuk zukin, A ding khur ta hluk hluk mai le. Chaldenga chuan Pasaltha Rumvunga ko ki a, a chem bur ngur chu phawi leh zawkin a phei zawng a, an vai phet leh zawk chuan Pasaltha Rumvunga lu chu a uai thlep ta hnu mai le. Thang ira pawh a lung a awi leh deuh tawh aniang chu, a kut beng thuk thukin a mawi e, a mawi e ti sup supin Chaldenga chu a rawn Pan phei thuai a, Tlangkhuma pawh chu chuti tho bawk chu a ni a, an pathum chuan inkai kualin zei lo zet zet chuan an lam zui ta. Hetiang taka hlimna hi an tawng leh thei angem tih pawh hi sawi har tak a ni. Khua thim chhulh tawh tihah chuan Pasaltha Kaisata te pawh rawn kir leh tawhin khawsak rel tura an rawlthar hruaite hmel chauh buka an han hmuh chuan kan tlangzawl lam pasaltha te chu thahnem an va ngaiawm bawk ve mawle tiin a hawi kual vut vut a. Khua a thim chian hnuah phei chuan mei chhep hluahin an kil taih hlawm a. Kel buh val vawm buka chu rawn tawng chhuak ve in, a hma pawh khan kan val upa te pawh kha tuna tlangzawl lam tuanna muala an kal hi thi in kan han hmu tawh tak asin an tih chuan Pasaltha Keisata chu ngawi vang vangin a suangtuahna a kawm uluk ta kher mai. Zan a rei tak zel hnuah pawh chuan Tlangzawl Pasaltha Rumvunga te chu rawn kir tik awm ta si lo chu Keisata chuan tuna Rumvunga te tuanna mualah ngei hian an mi duh te hi an awm ngei a ring nghet ta tlat mai. Uluk zawk leh fimkhur zawka chet a ngai dawn tih pawh a hai hauh lo a ni. Chaldenga te erawh pukah thu leh thap tawh hlawmin an hliam naih ve ang ang chu hnim hnah a tha a, an rin rin chu pawt khawmin an inhnawihsak ve mawlh mawlh a. Thisena inzawmna nei hauh lo ni hlawm mah se, an dinhmun leh an hun tawn te chuan rilru hmun khat put tirin an inhmangaih tlang em em tawh a ni. Chaldenga chu ngawi vang vangin, Khang ho khan thurualpui an nei mai lo maw? an rawn tih chuan, Chu chu ka ngaihtuah lai mek a lo ni e, Tlangkhuma chuan lo ti ve in, Thang i rang meuh pawh chuan thil a ngaihtuah ve ta vung vung mai le. Khang ho khan Kelbuh khaw thlenga min hnuh an tum thu kha an sawi a, Kelbuh khaw tui liak lah an ni der si lo. Chuti a nih chuan Kelbuh lal hian keini min dah tha tur hian khaw dang pasal tha te a sawm a ni thei mai lo maw Tlangkhuman an tih leh chuan thil ni thei tak niin an hre hlawm a. Thang ira thinrimna a sosang leh ta tlat mai. Lalvankham khati khawp khan i tan kan bei a. Khual kai khawp hialin kan thihna tur thang i valh maw? Lo ngai tak rawh. Kha kel buah ngei khan ka rawn kir leh ang. A ti ve ta charh charh mai le. Khua te rawn var leh te te sela, thurualpui an nei em tih chu kan bihfiah ngei dawn nia tiin mutmu tua zai chu an rel zui ve ta a. A tuk khua a rawn var leh chuan hma taka inzui chhuakin changel ngaw chu ral an awm em tih chu bihfiah an tum a ni. Sihpui pasaltha Keisata te pawh hma taka indai chhuakin pasaltha Keisata chuan a naute chu fimkhurna hlauh hauh lo turin a fuih ngun kher mai. Pasaltha Keisata hian pasaltha Rumvunga te pup pathum kha mi tawhkhirh tak tak an ni dawn tih kha a hai hauh lo va. Anni pathum thawm hriat chhunzawm tur awm miah lo va, an reh hmiah mai hi mak tiin Pasaltha Keisata ngei ngei pawh hian he ngaw-ah hian an mi um mek te ni lo mi dang an awm a ring ve rum rum reng a ni. Hmanhmawh hauh lova Pasaltha Rumvunga te hnu chu Pasaltha Keisata te chuan dawm chho zelin Pasaltha Keisata chuan a silai chu lek phe zawkin a hmet puak zui ta thuai mai le. Chaldenga bul chiah a rawn ding tlang khuma chu nghing dawtin a thal zui ta tawk mai le. Chaldenga silai rawn puak ve thuai chuan Keisata lawmpa Pasaltha Lalchhawna chu hnawl thlu ve thuaiin Chaldenga chuan thang irh changel hung kha inphen thuai rawh ti tuarin an pahnih chuan changel hung lian zet phenah chuan an lum lut zui ta. Pasaltha Keisata te pawh changel hung tho a inphen ve in silai zen chu an sawh zui chawt chawt a. Pasaltha Lalchhawna erawh kha chu a hnar bawrah tak Chaldenga silai mu khan rawn deng fuh in a hmui bawr te thleng chuan a pharh dur hian a lang thei a. Tlangkhuma pawh pasaltha ngen mu dawng a ni bawk a, a thinhnunah tak chuan ko ve pawmin a nunna a thlah ve hmel chiang khawp mai. Chaldenga leh Thangira chuan Tlangkhuma mu zawi reng chu thlir vang vangin an thinrimna chu up beh rual a ni ta lo ve. Keisata te erawh Vawmbuka leh an rawlthar hruai pakhat nen changel kung phenah chuan tawm ve ranin an rawlthar hruai pakhat erawh chu buk lamah khawsak rel tura an hnutchhiah tak avangin tun tumah hian a rawn kal tel ve ta lo a ni. Chaldenga chuan uluk taka Keisata te tawmna changel hung chu bih vang vangin Pasaltha Keisata te chuan an rawn bih hauh lo tih a hriat chuan tikhan uluk takin saw an tawmna changel hung saw lo thlir ran la. Tah hian ka tlan let anga, a theih anga hla atanga helin an hnung lam atang sawn kan veh let dawn chhin ange ti zauhin dim te te chuan Thangira chu a tliamsan ta a. Thangira chuan, Nangni ho khan in duh tak tak a nih chuan mipa takin kan inhmachhawn dawn em niang? ti zui lung lungin amah lang duh hauh si lo chuan changel kungte chu a ti nghing leh dut dut thin a. Nakin deuhah chuan Chaldenga chengrang chu a rawn au leh ta raih mai le. Chumi rual chiah chuan Keisata te tawmna atang chuan ṭe thawt thawm rawn chhuak zui zatin silai pawh a puak zui ve dawt a. Mahse, phentu tha tak nei Chaldeng atan a hlauhawm ve hauh lo a ni. Pasal tha Keisata te tan erawh a him ta hauh lo mai. An tawmna han sawn dawn pawh ni se, thang ir atan kah nuam tak an ni tawh dawn si a. Chaldenga'n a silai a sawh zo leh tep tihah chuan Pasaltha Keisata chuan, Kan tlawm e, a rawn ti ta nge nge a. Pasaltha Keisata hian an dinhmun that loh zia hriain hun tha dang melh tuma hetia tlawm ta mai pawh hi a ni a. Thangira chu rawn tlan phei nul nulin Pasaltha Keisata Chaldenga lam hawi a ding phar du mai chu a rawn sat ta zawt mai le. Pasaltha Keisata chu tlu zui rupin Thangira chuan sat zui zawt zawtin a thi chiang teh ang chu. Rawl thar an hruai ve erawh a khurh deuh bauh bauh avang chuan kut thlak mai lovin Thangira chuan a melh leh run run thin a. Chaldenga pawh rawn tlan thleng thuaiin Thangir a tawk hrih e. Kha naupang kha, khalai hrui zam khan phuar la. Tlangkhuma buaipui thuai a tul e rawn ti zung zungin Tlangkhuma awmna lam chu a pansan thuai a. Tlangkhuma nunna nei tawh lo tih hriat taka lo thal reng chu thlir tlawk tlawkin a va pawi ve aw tih bak Chaldenga chuan sawi tur a nei ta hauh lo mai. Thangira pawh chuan rawlthar chu dim lo zeta rawn hrawm chho nawk nawkin Tlangkhuma an belh chian ve meuh chuan a mittui a tla ve ta zawih zawih mai. Chaldenga chuan rawlthar dingkhur hlak hlak chu melh zauvin, Tu ruahmanna a rawn che chhuak nge in nih le? Tha taka min chhan loh chuan ka hlep ral vek ang che, a ti ta charh charh mai. Chu rawlthar chuan sihpui khua an nih thu te sawiin, Kelbuh lal lal van khama hian nangni ho hi pakhat manah silai fung hnih zel an hlawh tur thu sawiin tihian kan pasal tha te nen kan rawn thawk chhuak a ni e. Tlangzawl pasal tha te pawh an la awm thu te thleng chuan sawi kai leh vekin Chaldenga leh Thangira chu inmelh zauhin Kelbuh khaw lam hawia ke pen leh chu sawi hauh hrih lo mah se an tum hmel dun kher mai. Nava, khawi laiah nge inbuk chu a awm le? ti a Chaldenga chuan zawt lehin chu rawl tharin an buk awmna a sawi leh hnu chuan buk lam pan chuan an chuk thla ho leh ta a. Buk an zuk thlen chuan buk nghaka an dah rawl thar chuan a ngaihna hre lo zeta lo melh ha ha in thil a hriat thiam loh hmel kher mai. Chaldenga chuan tikhan haw vang vang ula, helai hmun hi vawi khat mah rawn dai lut leh tawh hauh suh ang che u, tiin tin in pasal tha te tawrhna rulh let duh in awm a nih pawn. In vang khua ngei kan rawn dai lut ang, he thu hi in lalpa pawh in hrilh ngei tur a ni ang, a ti ve ta ngat mai le. Rawlthar pahnihte pawh chu an liam zui ve nal nal a. Tlangkhuma ruang dai diai mai awmna lam bawk chu pan dun lehin an chem chuan a theih ang ang a lei cho khuarin a theih ang ang chuan an phum ve a. An awmna puk an thlen leh meuh chuan sawi tur avangin a reh an ti hle mai. Chaldenga chuan Thangirh Kel buh khaw lam hi kan hawi mai dawn em niang? Heti khawpa kan chunga duh chhetu Lalvankhama ngei hi ngawihsan reng a tulna ka hre ta hauh lo mai, rawn tiin Thangira pawh chuan a pawm zawng tak lo ni vein an thu a rual leh ta kher mai. Kel buh khaw lamah erawh Thangpui boralna chuan Lalvankhama ngei ngei pawh chu a dengna kher mai. A hun laia a fanu chunga thil thleng a hrethiam duh hauh lo kha a fanu Thangpui tan erawh thihna kawng a ni si a. Mahse, tunah ngei pawh hian Chaldenga a huatna chu nasa tual tualin Thangpui boral chhanah pawh hian Chaldenga hi a la puh lui tlat zel tho a ni. Chaldenga te pawn zan hun chu ngui ngeia hmangin an hliam te a la dam lo bawk nen A tuk chu hahchawlh nana hman a, a tuk leh lama kel buh lam pan chu an tum fel ta a. Rawlthar pahnihte pawh kha kal vang vangin karah zan khat an riah meuh chuan Sihpui khua an indai lut tawh a. An lal Chawngkhuma hnenah chuan Chaldenga te chah ang khan thu an thlen thuai a. Lal Chawngkhuma ngei pawh chu a pasal tha te pahnih a chan ngawt mai chu hriat thiam har a ti hle mai. Rawn kal tak teh se. An tum ang chuan an awm hauh lovang le ti khur khurin a lal chhuat zau pui maiah chuan a vei tau leh sawk sawk thin a. Keisata nau Keika pan a u Keisata te chanchin an hre chiah phei chu chet chhuah nghal rum rum mai a duh a. Mahse an lalpa berin a la dan deuh avang chuan a che chhuak lo mai a ni. Kelbuh Lalfanu Thangpui ngei pawh kha a khawsik te sang zelin engmah ei mumal hek lo le. Kan hnung liam ta maiah khan Chaldeng tunah hian ka va mamawh tak che em? I hmel hmu hauh lova he ka hring nun ka thlah tur hi a na ka ti vawng vawng hle mai. An sawi pial ralah tal chuan ka tan rawn kal ve rawh aw tia phun sap sapin A chhing mit kha meng leh tawh hauh lo turin a chhing zui ta kha a ni a. Mahni thlirna zawn chauh va, a dik ber emaw ti a mahni thlirna pawm tlat thin tute hian engtiang chiahin nge midang thinlung an hliamsak thin ang le? Tunah zet chuan Chaldenga leh Thangira pawhin Kelbuh khua chu an hnaih leh ta hle mai. An thinlung chhunga thinrimna inmung ut ut hi Lalvankhama hian lo dawl zo tak ang mawle. Van chungsanga chhum inphan duar te chuan thlang lam pana her liam mek tur nipui chu a hliah leh zuk zuk thin a. Sar thli nge chung chhum te chhem kiang tur zawk tih pawh hriat hauh loh thli rawn thaw leh vuk vuk thin chuan kelbuh khawlai vai vut te chu a chhem khu leh rum rum thin a. Lalvankhama run chhunga mawng hung mek upa ho pawh chuan rin ring fan ak ak a pawn lam thlir leh zauh zauh thinin kan khaw awm dan mai mai chu sar thli te pawh a pawl lek lek a ka hriat chu upa Hranghlira chuan rawn ti chhuakin Lalvankhama ngei pawh chu ngaihthat lohna ruk riau nei ni hmel hi a pu a. Lalvankhama chuan a upa hote hmel chu melh kual ralh ralh hlawmin, Tunlai kan hun tawn meuh chu han nuih hawk hawkna tur a vang thin khawp mai. Lalvankhama chuan rawn ti ve in, a hriat thiam si loh ngaihthat loh rukna chuan a tuamna hle a ni. Hetih lai tak hian Kelbuh khawlung dawh rawn chuang chhuak mek Chaldenga leh Thangira chuan Lalvankhama chu rawn bi tum chatin Chaldenga ngaihtuahna ah erawh Thangpui rawn lang vang vangin hei hi a ngaihtuahna tibuai ber tu pawh a ni. A pa Lalvankhama hian a nun hum zo lo va, a lo fam ta a nih pawn Thangpui chuan min zui duh a nih leh min zui mai a niang chu ti a, ruahmanna zam ruin Thangpui hi a zun phur zo lovin a fam ta tih hre ngat phei se chuan a pa Lalvankhama hi a sat bung rum duh ngei ang le. Tunah zet chuan Chaldenga leh Thangira pawh Kelbuh khawlung dawhah chuan ding dun vang vang tawhin Chaldenga chuan Thangpui leh Lalnu tih loh Lal inchhunga awm zawng zawng chu kan kan hma nghal hmiah mai tur a ni. Insawifiah tih vel kha ka ngaithla paih hauh dawn lo mai an rawn tih chuan Thangira pawh chu lo nui suk sukin tun tum chu Tlangkhum atan chem kan chawi ang chu, a rawn ti ve zui hmiah mai. Thangira hian Kelbuh khuaa a nu leh pa leh a unaute bakah Tlangkhuma nu ngei pawh khua atanga hnawh chhuah an ni tih hi a la hre hauh lo va. Heng zawng zawng hi hre ngat. phei se chuan a kut a tim lo lehzual ngawt ang le. Tikhan Bungkuana a lo tawp leh ta a, ngaihthlak nawm in tih leh ngei ka beisei a. Tin, comment lamah te, like lamah te, tin share lamah te thahnem min lo ngaihsak sauh sauh turin kan sawm leh cheu va. Theihtawp kei pawn ka rawn chhuah zel ang a, nangni pawn a share lamah te theihtawp min lo chhuahsak ve turin kan ngen ve leh hram hram cheu a ni e. In zavaiin mangtha leh vek u le.